Lak a ni a. Vawiinah kan unaupa Joseph-a ruang chungah thu kan sawi ta mai hi a mak hle mai a, hriatthiam a har a. Nimin tlaiah leh nizanah chuan in lamah chuan thu ka sawi tawh a, amaherawh chu khawvelah hian kan awm tho rei tawh dawn lo em mai a, han din leh hram ka duh a. Tin, nakinah chuan Sailo nen a thlah nan zai kan la tum tho a, chumi hunah chuan thusawi na hun a awm loh takin tin chu bakah chhungkaw lam atanga thusawi tur Uma Muani khan a hun tawp lampang kha a chanchin ziahna mi kha Tlema ziah kim loh deuh awm avangin nangin rawn sawi mai teh min tih bawk avangin kan rawn ding chhuak tel bawk a ni. Hei zai te nen hian unau piang hmun ang maiin hun rei tak ka lo inkawm tawh a. Thil zawng zawng mipui nan hriatpui lem loh keimahni thian pathum kei leh Sailo leh Joseph-a te nen rel thin te sawi thin te, inpuih tawn thin na te, kan lungngaih leh lawmah kan indinpui tawn a, pakhatin harsatna tawhin kan intlanchhiat san ngai lo a, lawmna kan tawn ve changin kan inlawmpui thin a, kan love song sak lai phei kha chuan zanin chu Joseph-a tape tur tuakin concert nei la kan ti a, Champhaiah concert kan nei a, a dawt leh ah Robert-a bike tuak ang kan ti a, tichuan concert kan nei ho leh a, pawisa pawh kha kan intih ṭawm vek mai a, a hnuah Sailoan fridge Ama pualin concert nei leh u fridge leina tur atan kan ti a, tiang chuan a huhoin kan pawisa te pawh kan hmang ho hial thin a ni. Chutiang khawp chuan kan in unau nai nghet a, sum leh paiah kan in thik ngai lo a. Tiang chuanin love song kan sak lai tang tawh a lo in zui chho ngar ngar kan ni a. Kan thian ho karah hian amah hi min ti hlim tu ber a ni a, kan riak khawm a, kei chu ka pu in in riak khawm na a sirah i mu tur a ni, a laiah mut tur a ni lo tia a sira mut hi chuh thin a, chutianga Mizo pa tak rilru pu tel chu ni bawk a ni. A tawi zawngin han sawi ta ila, kumin hi Kon Super Trio din kum sawmhnihna a ni a, October thla hian i lawm ang u. Tun tum chu amah hian nupui in nei ve ve tawh bawk si a, tin kei pawn fate ka lo nei a, in chhang chhe chho ve nga, in tlangval lai ang reng khan thil kan ti ho tak tak thei tawh dawn lo a, chuvangin a pui thei ang berin kumin chu neih tum ila, concert te emaw project te siamin hla te i phuah ngu tiin ruahmanna kan siam chho mek a, chung atan te pawh chuan committee super trio meeting kan ti a, tiang chuan hun kan hmang thin a, amaherawh chu. Ama tel loin hun kan hman a ngai dawn ta a ni. Nimin piah maiah rei tak kan inbia a, darkar khat chuang zet kan inbia a. Ka zin lai ni vangin amah hian Super Trio hian group kan nei ve a, rawn haw a, hei hmalakna tur hrang hrang a tam si a, thil i sawi khawm tawh teh ngu rawn ti a. Sailoa Chawngtea zin lai a ni a, Sailoa'n hei ka zin mek a ka rawn haw phei fe leh ka inhmu khawm dawn nia ti a, tin kei Delhi-ah ka awm avangin ka rawn haw chho ang a, kan sawi khawm dawn nia kan ti a, chumi hnu chuan kan inbia a, kan hma lakna tur hrang hrang te, tin kan unaupa Sailoa politics-ah te pawh lut ve a, chungah te chuan engtin nge ni ang tiin sawi dun tam tak kan nei ve a ni. Chuan ka rawn haw chho a, nimin khan. ka dam lo avangin ka mu reng a, tichuan rawn phone a, kan thianpa pakhat hian hei Joseph-a a tlu a thi a ni mai a nia, a marphu pawh kan hmu tawh lo, rawn tlan chho nghal rawh a ti a, ka drip khai lai kan pawt phawi a ka tlan chho nghal a, tichuan damdawi kan thlen chuan doctor ka hmu a, a chatthla fel tawh a rawn thlen hma khan a liam hman a ni, engmah awmzia awm tawh lo a ti a, tichuanin hei an inah a tluk lai khan nakinah chiang zawkin Uma maw enkawl la rawn sawi a, a room a tawngtai mai nia kan hriat chumi tlu zui an va hmu nia kan hriat kha a ni a, chu chu a chanchin ziahna ah pawh khan a ni a. Amaherawh chu nimin tlai khan phone call ka dawng a, hnahthial atangin a ni a. A hming ka hming min lo thup sak hrih hram mai te tih vangin kan thianpa tiin ka sawi mai ang a. Chu chuan Pu Joseph-a nen hianin vawi hnih vawi thum vel kan inbe tawh a, eh ka mangan chang leh harsat chang hian ka be thin a, tawngtaina te min hmansak thin a. Nimina a tawngtai lai a tlu in tih pawh kha keimah min tawngtai sak lai a ni a, a rawn ti a. Dar 12 leh minute 22 leh second 20 minute 27 leh second 22 ah chiah khan an in call tan a, chu chu call register te min rawn thawn vek a, minute 20 chhung an in bia a, tichuanin ka harsatna te ka hrilh a, Pu Joseph tun tum chu keimah kan tawngtai ve nge ka ti a, ka tawngtai a, a nuam kan ti khawp mai a, Hallelujah Amen tiin min rawn chhang a, tichuanin ka tawngtai zawhah a niin Min tawngtai sak ve rawh ka ti a, ni min tawngtai sak ve leh ta a. A tan pawh chang a, ka harsatna Pathian hnenah min dilpui a, min thlenpui a, hnehna te min puanpui a, Pathian ropui zia te puang chhuak a. Tichuanin Amen kan ti zo chiah a, a aw ka hriat leh chu a va nuam ve aw a ti vawng vawng hi ka hria. Tichuanin a ri ta deuh bur mai a phone kha, Pu Joseph ka ti a, a tawng a hre tawh ka hre ka tawng a hre tawh si lo a, kan au leh thin a, a reh vek bawk si a. Tichuanin phone ka dah kan call nawn leh a, vawi ruk lai ka call nawn a, tumah an la thei tawh bawk si lo va. Tichuanin a hnu lawkah social media a thih thu a rawn lang ta a ni, a ti a. Hei ka sawi rei ta a, a tawpna atana kan sawi duh chu kan unaupa kan rawn bawlpui hian a rawn bawl hna hi a hlen a, a thih ni darkar minute second ah pawh Lalpa tan rawn a la bawl a, chhanchhuah ngai nun mang ang beidawng te tan hna a la thawk a, a biak Lalpa hnenah chuan second hnih khat ka dan maiah Lalpa tawk turin van lamah amah min han fak hmasak khalh turin min kalsan ta a ni. Kan ngai dawn hle a ni tih kan sawi tur ni e.